Mathaya bunglina chumizo chuan isua chu diabula thlema turin thalera hruaya hruailuin a awm ta a tin somli le zan somli tin ni somli le zan somli chu a ngainuin a rila lo tram ta a tin thleng tu chu a lo kala a nena pathian fapai ni chuan heng lung hi changa chang turin thu pero atia nima sela ani chuan mihring hi chang chawin an nung lawanga pathian ka thutin chuakin an nung zawkang tih ziak ani tina changa chumizo chuan diabolan khawthiang lemah chuan a hruai luta pathian biakin chhip zuma chuan a dah a tin a hnena pathian fapa ini chuan tlatharo i chung thua zawng a vantir ko te chu thu a pe anga an kutin an dawmang chia chuti lo chuan i kein lung i chuih hlau ta ange tih ziak ani sia atia i chuan a hnena lalpa i pathian fia su tih ziak ani ve boke atia tin diabolo chuan tlang sang taka a hruai le a khovel ram zong zong le aro puina chu a entira tin a hnena bokhupin che bei bukla heng zong zong hi ka pe vekang che atia chu vele i chuan a hnena setan kalbo deiro lalpai pathian che bei bukla ama rong chauh boro tih ziak ani atia chumi hnuah chuan diabolo chuan a kalsan ta a tin ngai te vantir ko ten arong an brumbul sakta a tin Johana an man ti i sona hriat vele Galilee rama a kal ta deya tin Nazareth khuwa a kal sana Capernaum khuwa a awm ta renga chu Zebulun le Naphtali a biala dir kama awm ani zol na Isai ka dir kama Jordan rala Zebulun le Naphtali ram Gential te Galilee chu tim hnuaia thu te chuan eng nasa tak an hmua thina hmun le a hlima thu te chungah chuan eng a lo chuak ta a tia soi kha lo thlen theih nan chuta china chuan i suan simro van ram chu a hnai te tiin a hril tan ta a tin Galilee dil kama a len pain unau pahnih Peter tia ko Simon le unau an ria chu dila chuan len dengin a hmua sanghaman tu an ni renga tin ani chuan an hnena mizoi ro ti chuan mihring man tu a siamang chu atia tin len te chu kal sanin an zui ta ngala tin chu ta tang chuan a kal zela unau dang pani Zebediah fapa Jacob le unau Johanna chu an pa Zebediah hnena lunga an len te siam thain a hmua tin an ni chu a kota a ti chuan long le an pa chu an kal sana an zui ta ngala tin i chuan an in khawm na ina te zirtirin ram chanchin tha chu hrilin mi te zinga nan na tin reng le chaklo na tin reng ti damin Galilee ram zong zong a phang vela tin Surya ram zong zong a chanchin a thang ta a ti chuan mi dam lo zong zong dam lo na le na tin reng tur te ram huai man te thlaem a te zeng te a hnena an ron hruaya a lo ti dam hloma Galilee ram atang te Decapoli khuwa atang te Jerusalem khuwa atang te Judea ram atang te Jordan ral atang te chuan mipui tam takin ama an zui boka